Restaurant pakata chuan tlangwal hmelfel tak pakhat chu laptop zakze chungin manmo tak chuan alo luta reception counter chu apan ngal zapo don lovin an wifi man chu avadil chot mai online manga thil transfer angai thule aman mo thlak tak zet thu chu avasoya nula pakhat jok chuan nuisanga lo chonin ole ti in wifi password chu shil mai chu atum mase meiche pakhat jok chuan aloram ti ta hau lo mai kan restaurant dana chuan arem lo wifi imang du ani chuan engematal ilei ve phot angai alo ti a tlangwal chuan ole karet hiame ti in aipte chu ajen kual nok noka mase vandoi thlak takin poisa chu alo akhau lo mai apoi hle mai miss poisa akhasin engma kalu akmi lo khongain min thathiam sha mai te aman mo thlak mai ti in angen le tangota mase nula chuan alo larem ti lo atirami sok hei che chuan a chen nu hna chuan damaris internet mai mai long man tirlok mai la alo ti a mase damaris chuan voina ani hi athlona kan man tir ani chuan naktu ka chuan midang som an lo kalang kan lo man tir zeldon emni alo ti a tlangwal chu amang ruto khop mai khongai takin min thathiam sham te min man tira transaction hi kati thei ani phot chuan dollar sang khat ka peng chu ti in angen non le oilo mel zet chuan damaris chu alo nui ringot langwal chu amang ang tak zet to ti a hria chuan nula pakhat jok chuan aipte chu janin poisa thir pahni chu aron phot chuaka dokan chunga chuan da in tlangwal hena chuan kha lala coffee tal kha leimai ro ati ta tok mai tlangwal po chuan mak ati khop mai damaris ero chuan engi hriata I boilo na tur thil ani kha ti in nula pakhat jok chu alo khak nula ero chuan tuna chuan customer ni in dora thil chu alei don alom alo tia tlangwalin damaris hena poisa apek nu chuan nula chuan coffee chu lak sakin internet password chu azia sakngal tlangwal po chuan lom takin kathutiam chu kalen nge yang poisa chu ka pengya yang che ti in manmo tak chuan dokan lam chu apan tafata damaris chuan coffee no khat man po aklo khan poisa chu apek thei che iring reng reng emonile ti in Alejandra chu azot sap mase Alejandra chuan chutiang lam alo ngai tu asan lo alet le lam be se ati kanilo thil harsa ani lovasin ti in alo changa damaris ero chuan dan kan nilom chu ka zo mai ani alo ti thung damaris chuan an restaurant dan om sa chu thatakin azoma Alejandra ero chuan midang chan puinan an dan kalin achethung helahi lo ngai tu zui ve ta u nangni ni ta ula engzok nge intiang seithui acha komviu na a innin paltakin ka seizui lo mai nge tlangwal chuan manmo tak chuan a laptop chu a keu hong ropa anha chu atan don chi ti chuan vandui thlak takin a laptop battery chu alo le tatlat mai aman mo si aboi ta khop mai le counter laptop chu a thir fanga engpo ni se an laptop so kaman mai angai ani lo chuan kanin rem siam na bo chia min ngai anga kan ha tho to hi kan cha nge don ani tirel ru chungin counter chu apan phei tok nula pan hi tela chu an lo om si lo langwal chuan nula te chu a outin an lo lan mai book si lo awang chuan ang hak thei to lo laptop chu lak mai tuma a choi kan lai tak chuan damaris chu alo lang le thut ra uloya anin mudan chuan azir lo nen damaris chuan engthil nga ti itum khoisu alo ti tu ara tlangwal po chu a phuzok damaris nena chuan ka laptop battery athi thut maya miss khongain in laptop hi min man tir mai te u ti in alo ngen le a ama a alo boi to na nen ain thlasung view na a du thlan tu dang anei chuang silo damaris chuan khoi hleksu kalkiang vatro ru kilo tumani kha ati ta dai mai tlangwal ero chuan khongain mission kanilovania alo ti velom loma chuti lai chuan Alejandra po chu alo lang vele che damaris chuan Alejandra hena chuan en ro le hei itan pira chu hi alo ti ngal tonga Alejandra ero chuan enge thlengti a shalo ti hriat tak chuan a hoi a hawa tlangwal chuan
Miss min ngai dik lo ani kha reilo te ho lok che kadil mai ani alo tile a ma se Damaris chuan alo rem ti ozong lo khoi hlek su kati che kha khata tang khan kalsun nga ro alo ti zui kilom ji a hriat hnu chuan Alejandra ero chuan Damaris hena chuan mantir mai tur chuan alo dil sak le thung ente thilman mo thlak ani a hria thim saklok mai ro har satna a umlovang alo ti a Damaris chuan remati theilo he laptop hi staff ten hathona ani a midang khoi arem hleinem Alejandra enga tingai min hil culture char helai huna hian in charge kania ka thu zom tur iniasin atita jek mai dokan lam lawa vilro ati chunjama Alejandra chu athohak Damaris chuan a hre thim don chung lo ti a hriat awang chuan mangro ti in ama thu chuan tlangwal chu phalna apetangot mai Damaris chu asangang mai le Alejandra chuan minute nga bak ani chuang lovang ati tlatawa chuan Damaris po chuan dan atum talo kan bosin a hriat phot chuan chak lo khopin karing ati tangota mase Alejandra chuan Damaris thu chei chu shelo darin laptop chu tlangwal chu apeta kalome transaction kati thai phot chuan ama akatiam zat let kha kapedon seniat ti in man mo tak chuan dokan lama chuan tlangwal po chu atlan phaile tan noka man mo tak chuan laptop chu hongle halin ati tur chu ati ngal mop mopa chuti lai chuan nula pakhat chu a omna chuan ron lut ve hlolin atopa chuan karon hota che alom ti in tlangwal chu aron penghala tlangwal chu aphujok phok deuh tak chuan a hoi chuaka nangini mo engtin nge milo huwa tizokin a hna chu a chunjom le hala nula chuan GPS atangin i location nung bar ke ana enge transfer chu i boipui mek tura ka ngai ngota sin tia alo zo chuan tlangwal chuan nie hei katime lo ti in a laptop chu a chule kawa yes kazove ati chunjom hala Alejandra puina azara abuina pakhat na chu a chingfel ta phot ni in alang a phone lori tang chu nula chuan enin ole hei meeting turin ilo kalvat angai ania an ngak reng to che alo tileta tlangwal chu athungil ot animo avan pui tak em ka boyu tuga kalo thengil hinder ani chu ti in alu thaklo pui chu a hiat nok noka atho hal nula la chuan ilocal lovani chuan investor tahi an hole mayang kan chan theilovania alo tile a tlangwal po chuan chu a he chianga meeting a chuan atel ngei chu atulani mase a laptop battery ber chu thi in transfer ti nan midang laptop chu alo mang to si han hoi shu en engpo ni se kal phot mai te ang ati ngai na aum lovani hi ti in dorami laptop aman sakne chuan an tlan chuak to dai mai eng tak chu thleng do ni mo Damaris chuan Alejandra chu ama thai na sate ang chu pindan danga tanga Damaris lo chok chuan tlangwal chu aron muta hau lo mai le a hlau thon ang nei chu a thleng ta niangain Alejandra chu a ko tora Alejandra po chu rang tak chuan lo tlan chuakin an hoi kwal hal thuaka tlangwal chu alo bo dai ani ti aron hoveng hal thuai Damaris chuan ka sailok lovem ni engthil nge thleng hi iriam ti in thinrim tak chuan Alejandra chu alo chu chang hala Alejandra po chuan chan mai dan tur po asalo i alo ki le emang atingota ashil hai ve le ti chu ashiat mai Damaris chuan irem ti na nge ya rok kan ni lo ti khum sakin kan pu ne na kan thlen vat atul ati chunjama phone chu phorin an pu chu abetang hal rok an ni thu le laptop chu laksak an ni thu ashil chuan an pu chuan mak atina samai engtin nge chuti nga thil athen thei ti in thinrim tak chuan Damaris chu alo zota mase Damaris chuan thil thlen dan kim chang chu engma phone tang chuan a sei du lo an pu chu restaurant a kal tur chuan angen ta choka Alejandra po chu aril ru ha ve khop mai hriom chu ative tak zet a hlau thong ru le bok minute reilo te nuwa chuan an pu chu aron thleng ta lung oilo mel zet chuan nula pahni te chu anin engthil nge thleng atingal chara Damaris chu lo tong vatin Alejandra hi ani
arem ti na thlapa kalbo pui ani kan chiat ngai mi po ani lo le ngal ati tamai chu tiang khera Damarisin anpu achang chu Alejandra chuan mak ati kher mai nilo reilo te tan ka man ti lok mai chau ani alo ti thuaya Damaris ero chuan reilo te ti khan engai min thlen hi enta che alo ti le anpu po chu atrek chak mai han thohak khakin eng moin soya enge omzia customer hena do laptop in man ti ramo tin lung oilo umel zet chuan azota enge in ngei tua ati zui Alejandra chuan sir englavania amon mo thlak mel sia among ang mani alo ti thuaya Damaris la chuan mel ti vel mai te chua alo ti zau angai om ve tho mai anpu chuan makka ti hle mai kan restaurant hian dan bu mal tak kan nei veka saltura karuam han thule alei tu tu tanen po in remna kan siam thu te ka hril chiang viau lo cheu em ni tunang huna borok thalo danglam ton hi ka du hau leinem chuti chung chuan dangai poimo olovin ilo la cheluyemo alo tile ta amela chu anelom to lo na samai si in thiam lo tak chuan Alejandra chuan kati patlio le vanisar khongain min ngai damro alo ti sapa anpu ero chuan heting ang mishing dangai poimo hau lo hi ka du hau la vania ti in Alejandra chu alo changfal mai chutiang ani lo sar ti sual pal thil dio le vani Alejandra in ati le mek lai chuan anpu chuan in zalo na lian tak ani zo alo ti le thak Alejandra chuan sheom ati khop mai in thiam lo tak chuan sar ka thei ang angin karul le vekange ati po chuan anpu ngai dan chu ani thei tlat lo nie adike irul nge yang i lo zong zo hi pakhat ma ila lawanga tin he dora tang hian i ba ngal bokang ati tamhi amai Alejandra chu aphuzok chu em chu alo bei selo ngai dam chu dilin banlo sham tura angen po chuan apu chuan athu sei chu so sona tum hau lo chu thil a hriat chuan apron shen lai chu phelin reluna tak chuan dor chu Alejandra chuan achu san ta nak naka atu kho chu alo vara Alejandra po chu nanei lo ani tak awang chuan naum thei sang te chu en kualin kholaya advertisement an tar te chu bozi thei a ombial da lo mo ti bei sein neleng chuan awaka chuti lai chuan dolama thung chuan Damaris le apu chu anlo ti na savio mai an restaurant mun nuam le beru deuh lai chuan anpu chuan tu emotak chu alo ngak ti hriat tak chuan ahoya Damaris nena chuan engkim a fel fai mo ti in azot non le chin Damaris chuan kapu doli tu tur chu emni inga i hral chuan ang tin nge ke hile ti in tharung tak chuan azota anpu chuan lungai su dor hi alei chuan athok te po chor chun zom vectorin in rem na kan nei ani alo ti a Damaris po chu a ha dam mel khop mai engma boina le harasat na fel failo te po omlo tura dor chung en fel tura anpu in asil no chuan Damaris chu counter pan chuan akalta a counter chu athlang pheita reilo te nuwa chuan amani a an laptop ruk saktu anti ngei mai chuan sut moi tak ha in aron pan ta jan mai akota chuan laptop tharlak chu aron kingbok nathoka lokun ket Damaris chu ran be in chibaile alo tia Damaris po chu alo hoi chuak vat ama lo betu chu amu chian no chuan amela tum khal mak ngai heta engei lo ti le don alo ti maka tlangwal chu han then sakin nimina inhena changa kathillak tekha ron pek le te chu katumani ti in Damaris chu alo changdam thluama Damaris chuan tlangwal chu han pan nain chiang tak chuan a ena khating thom no ha chung khachuan min rok chu itum to em lawang chuma alo ti deuh kher tlangwal ero chuan kha he hilaro inta turani ti chawin alo chang Damaris mita tak chuan lo en vekalin thildang engma asoilo Damaris ero chuan kha thila mo phurtu berkhan he na hi aban san to chawang chuan kating thila in nam noi kha kan pe to lo kan mo to lo ve alo ti dai mai makti takin tlangwal chuan engei soi omzia
to loviti chu tin Damaris chu azot le Damaris chuan kan restaurant a dan paisa lova a chet awang le thutlu na diklo tak asim awanga ban ani tin tlangwal chu a hril fia ta keima awangin emni tin tlangwal chuan alo zot fata Damaris la chuan nie alo ti mai si laptop chu ban pa in ita adi tak takem he thil hi iruk chu ani lo mo tin tlangwal chu ala zot de ram han kiai sakin tlangwal chuan kalei ngai ani ilo pomawangin kalombok atia man mo tak chuan restaurant chu achu san veta Alejandra po chu nisan hoya chuan alo lawaka khualumin achau po chu achau veto in athin te po chu achave to viewin arin chutia chaw angreng taka akal nak lai chuan tlangwal kha amuta thut maile ani chu akara chuan lu alo tum meka Alejandra chuan hey ti in awa awin thot tlangwal po chuan ran hu veng halin rang tak chuan alo pan phei veng hal Alejandra chuan ka thei to pin ka pui cha engtin nge khating riluten takha kalaka iput thei zoka ti in thinrim tak chuan achu sal ngal in thiam lo mel tak chuan tlangwal chuan apoi hlai mai ka tumlo angzongin thil kha akalani alo ti dam le thluam ma se Alejandra chuan oi omlo lutuk lo ti bak le hlakin nangma awangin ka na tang min ban pha sin ati chunjama athin chu arim vele tlangwal chuan nie kalo shato ati lai chuan Alejandra vek chuan ishalo top zok ani nangma awangin engkim ka chan vek to alo tile tlangwal vek chuan apoi ka ti khop mai company ne na inbiak na kan naya nimin khan kanin rem na kha ka ti hlotlin nge angai sia alo ti le mek lai chuan Alejandra chuan nangma chok in ngai to ani kha I chan that na tur chuan midang chuan tur ma se poi itilo miten tak ini ka thinung takin karing che asin ti in tlangwal tong lai chu alo po cha sak mok ozaidam tak chuan tlangwal chuan nie adikalom lo ti in ma se thil pakhat irilru adam phadeu takin nimina laptop kalak aya khan atharo hak aya thazo kawa pesin ti in Alejandra chu ashilta makti mel takin Alejandra chu akadeu hawa ani le thil dang kha ti in azot lui deu sak han lui deu sakin tlangwal chuan akor mai te chu azena puisa engemo zat chu lo phorin hei hi itatur inhena katiam ngei kha o ti in dola chu apeta Alejandra la chuan hei khoi tanga ina nge alo lati tlangwal chuan itatur ti in alo chang le Alejandra ero chuan aladu lo lalet ro beise ne ya tran pui che kanilo kathin lung zong zongin aring che ka tran pui che ane mai abak eng ma ka beise lo kadu bok hek lo alo tile tlat ma set langwal chuan langai tur chuan alo norve tlat loya kadu mai lo ve nakina fiam thu tho nana man mai turatan chuan ka in phal reng lo tia nula in alo chan le nu chuan tlangwal chuan na thalom ilaka ka tu tiam hlen ka tum mai ani min ring to lo hle ni in ka sia a om view mai ati zoi ra ya keima wangin ina ichan boka min ho hle ani karing ati chunzom nola chuan isoi dike ka na chan shim kha poi ka ti ber chu ani san lo chan pui ngai ni ka sia karin em khan do chila min roklet du kha ka thin terim tu le na ka ti ber chu ani to na chuan rilu na bok na chan bokin ka om ta ani hi alo ti khum sak mai tlangwal chu angoi wanga apoi ka ti hle mai ka thim lo ani ma se idu phot chuan na chu ka pe thayang che ka rok khak lo che sin ti in nola chu achang Alejandra ero chuan karing to hau lo che alo ti mak tlangwal po chuan a thalom min ring turin kangen hau lo che ma se idu ani chuan kara hian lo lut la nangma ngein iron chien thayang ativeta Alejandra chuan aladu chuang lo ka mer shiat ngai lo le min bum to tu kara hian ka chuang hau lawang alo ti le tlat tlangwal po chu athove hak ngai ngoi ringin akar chu apana akar rang chuan briefcase chu la chuakin ani chuan
ke in kan kalmai angai don ani chu aron tile a Alejandra lung oilo na chu tlangwal hian a riat thim sak maya zol ado trang ni in alang tin ama awanga na chan kha ani ve renga thinrim po a om viu mai Alejandra in minute nga chi hun inei ati nu chuan anin zi don ta naka relo tan nuwa chuan mual pho taka an ban to na ngei restaurant kot chu an thlengta tlangwal chu lu mai atum mase Alejandra chu a hel tatlat engwagin nge helai huna hian bin ruai khera ti in tlangwal chu a chu chale ta tlangwal chu han thadeu halin helai restaurant hi ama khan lei kalo tum to a ti in pangai takin Alejandra chu achang Alejandra chuan ani chuan egatinge ileile silo ti in alo zot let le tlangwal chuan nia an restaurant a lenglute an lo don sundan kha kadu vak lawani engma an nei lawani ti an chiat te chunga an che du dan kha dikkati tat lo ti in alo chang le a mase Alejandra chuan enge indang lam big view na inin angreng nangpo nangma ring to ka chanpui tu chepo ibum du ve thawalom alo ti vele thak tlangwal chu anui azata riau mai akhisuka minlangai dam thei chi lo animo lo ti in alanui vur Alejandra la athin rim tul mai si sut man tam le changkang tak iha ka wang ringot khan engkim sim tha a ngai dam tura che min ngai ringot ami chuting mai chia kanilove a alo lati kha ole ile chip chiar mai inun tile mai thaya mase anin chang tok lutuk khi kalom riawa kalo da vek shimshimange in lom ve thawin karing tlangwal chuan ngai dam ka dil lai chepo ka shabik lo reng alo ti ve Alejandra hi alom riu to ni in alang Alejandra chuan ani ta chuan heta hian enge min hruaya ti in thinrim tak chuan alo zot le tlangwal chuan kathil ti dik lo ni a an hriat te siam that thei ka bei sia chuwang mai chu ani tia lo chang le in ente helai mun hi kali hun chuan thokdon theila kadu khop mai ati chunjama Alejandra la lo thinrim to laklo tun hena changma khongai na kammo lova chanpuina kammo heklo alo teram mak tlangwala chun ka khongai chenga ka chanpuing che ti ka soilai po chu ka wasalowe alo tile Alejandra chun I chong kamhan dana kha chuan chuting soi tluk tho chu lo mini lo tile in an ngoi dun tara rawa relo tan nu chuan thotak de zokin tlangwal chuan engpo ni se he restaurant hi lei chu kadu a na thok tu rin omle mi fel na a in petak hian min en kol pui se kadu em ani chuting tura tan chuan kadu khop mai che ti in asoi tange nge a Alejandra po chuan iti tak takem ni ti in alo zo thoi tlangwal chuan ka somna che ipum ani phot chuan restaurant chunga hian lutin he restaurant hi kalenga ipum lo ani aro chuan leitumna ka nei love tuna hian ani to pa po in min hak reng to ani ti in chiang tak chuan ashil ta Alejandra po chuan lom tak chuan pomin restaurant lampan chuan anin zuita tlangwal chu restaurant chunga chuan zaum tak chuan alulu takhap khap mai le anpu huma chuan damaris chuan lo mu in rang tak chuan alo pan phei vata enge iron ti le don chuak le nga ro ti in thinrim tak chuan chuat ti le nga mai chu alo tumngot mai an thom chu shi in anpu chu alo dak chuak vata tlangwal chu aron mu chuan damaris chu a ena engthil ngei ti hanti shokin rang tak chuan alo tlan phei vat Mr. Jose Daniel ka mu chu kalom hle mai mase til pakhat kanin remna anglo devin kan na thokte kan lo sik soi de ulaka aron te zunga Jose chuan enge omzia kanin biak dana kha chuan na thok dang zon kher ngai lovin na thokho po ka chom ve kang ti ani kha ti in alo zot ve de kher a riat sa vek mani se an chungkam hriat ve shim adu ani ma na amania thil thleng mita mu ve hek lo le restaurant ni to pa chuan adikalom mase Miss Alejandra Khan dan abo chia ti lo top tur alo tipekani ban lo thei ani lo ti in alo changa Jose chuan
dan bo chi a alo ti ha Damaris chu lawin rol ve vatin nie kalphu pa ai thatak zomtur kan nei long alo ti ve vat Jose chu hanui hakin Damaris chu ayana animo internet man phallo na dan chungchang kha emni hanti in restaurant nei to palam chu a hoi vele thil din adik tak le tlendan kim chang shami alovin meiche pakhat chu thiam lo burbonin ibanamo tia zotin ani le nimina khan helai mana hian ka local ti inula hian a hil chem ti in azot zuya anpu chu a hoi ta shru mai le angai na shalo tak chuan enge omzia Damaris engthil nge ilo ti a ti in azot ta sek mai Damaris chuan achil chu alem khal engthil ma ti diklo connection lovania hemi restaurant leitur hi ani ti kalo shalowatin ni ti in anpu chu alo changa in thiam lo melpo alapodu big haulo Jose chuan engtin nge min kau kha ru ti inem ni kha alo te vesak pu ber chuan ngai dam alo dil mol tamai le engpo ni se til hri sul patwang ani a kha thil ka chu theingelin kan ti turber chu ti ila indoor fel vat te ang ati lai chuan Alejandra chu alo lut veta zan mai local phei zelin Jose Daniel bola chuan alo ding ta chat Damaris chuan alo ngai theilo na sa henu hi engti turin nge hela hian alo kalve alo tingal ngala Alejandra la chuan ka chungchang thu hi engtin nge insighti hreturin ka local ve nei hi alo ti ve mak anin ngam hlum te pu ber chuan engma ka shave hau lawatin ne alo ti vat ma se Alejandra chuan apom lo na samai amania thil thlendan song chu sei chu anita Damaris chuan thiam chantumin thei to alo chu ave chuti lain Alejandra chuan ti diklo anei lo thule athu soinga ithlak sak ani du lo dan tele ban hial ato dan te chu thinrim tak chuan asoi ve a anin chu chal nuai chu ani ta bermai ato pa chuan Jose chuan thil thlendan sang ka thir hian in restaurant hi leilo mai ka ti tuta ani customer te zinga thlir bik neya in enkol ani chuan customer in chan chau to don ni in alanga katan lein omzia anei lo atitlang tarok mai pu ber chu amang ang ta ale min tha thiam ro Jose engkim kan siam tha ang idu dan ani phot chuan Miss Alejandra po hi kan lakir le don nia alo ti lai chuan Alejandra chuan lo kir le ka du ti ka soi reng lo alo ti fa zat Alejandra po hi asul thiam ver tlap Jose po chuan eng po ni se in restaurant hi kalei don ani chuan kanin biak na man chan ve bakin kalei thei to lawang Damaris chu enin a chan chu in hathok mi zia hi mitom takin an ngai na lo customer tam tak ani hian a chiu to ang chuwang chuan customer la chamba sham te ngai to in idor hian kanin biak na man chan ve bak kha a phu to lawani ati tam hi mai le chu thu a hriat meu chuan Damaris chu ameng pharta on mai Uber po chu ameng zau kok chuting em chu ni thein a shebik lo ngoi te chuting em chu ni love sui thale te ang alo ti a ma se Jose chuan a that chu iphal lowani chuan seitur kan nei to love ti in Alejandra hena chuan kalang le atia ankal ta dai mai Uber chu athin rim na samai nangma wang ve kani hi ti in Damaris chu a haw na samaya Damaris la chuan thiam lo alo in chandu big silo an pu tu chuan anin hau chu ani ta der mai atopa chuan pu ber chuan a tha du thlan tur ka nei lo he do lei tur hi kum chan ve don ka song to ti in aman chan ve shal mai chu arem ti ta Jose te chuak mai tur chu han ko kir la in rem na chu an ziak ta a paisa chu anin hlan fel ta Damaris chuan engti om tur nge po a se thiam lo mangang tak chuan a hoi shu ringot pu ber la chu paisa nen akal liam dai to mai si Jose chuan Damaris nena chuan idu pot chuan ila om thayanga ma se nuam lo iti ero chuan idu hun huna tuna po ibam ve thei nga le aron ti ta ka chuan hoi shu in Damaris chuan du thlan tu dang ka nei chuang hei nem na ka mo a ka omange ati ve ta a aril ru chu damlovin nuam te chi lo ma se
du thlan tur dang anei bik lo tlat ani a khong I thak vereng mai chuta Jose chuan a tha e I du pot chuan I om theya ma se customer te chunga that chua ngil nei na le za ngai na te lantira tu te po ni se angkhat chi a en turin ka bei sei thung don che a chutianga iti pot chuan engma itan she om ti na tur a om lavania alo ti le chuan tamaris po chu tlem chuan a mel aron eng veta thoi mel tak chuan yes sir ti in a na chu chunjam tur chuan counter lama chuan a phele ta a chumin no chuan Jose le Alejandra te chu hadin nui varvarin Alejandra chuan min puina wangin kalom hle mai ti in lom thu chu a thila ma se Jose chuan nilo engma nei lo le mitam tak ta na bumbang anga ngai thei kha nang chuan min ring tlata min pui ani kha min pui lo la tu na ka din huna hian ka ding hau lo mai thei ne iril ru that na te ingil nei na te kha mi in thithiam lovin in na changa ban hial tok nga la atopa chuan ithil ti that thareng tu pathian chuan aru let ve ta jok che ani hi ti in Alejandra chu ashil fia anui varvara ole thlir tu te khati sum kha tun chuma kan ti chu le thei chu lo ni le ta se ka video te mi lo thlir sak le awangin in chunga thinlung takin lom thu ka soile a zanin hunte hlim taka mang turin du sakda ka hlan le mola chau mutui vek ole